Aw le vawiina hun tha leh lawmawm min petu kan Pathian ropui ber rawh se. Vawiin chu helaia power point a kah chi khan ka rawn ti ta hman ta lo va ni. I tuemaw dan takah tunlai chu kan hna kan tul ve khawp a, duhai tam darkar hi kan thawk tep a ni. Tam tih tawhna ka lai. Naktuk thawh tan a tang phei chuan a aia darkar tam mi an thawh tir leh dawn a ni awm a, nitin darkar 12 vel naktuk tang hian mi an thawh tir dawn ni awm tak a nia. Duh duh hian kan intuai let vel a ni ber a, tichuanin zan han haw a dar kua te an nia chaw han ei kham hi chuan dar 10 vel a lo ni tawk an zawi hnap mai a, chuta sermon tur power point a tih a tura han hai khawm leh vel a peih awm tawh lo em em mai a, zawi deuh hian kan tawngtai tawk chauh mai kha a ni a, chuvang chuan tun tum chu keiman ka rawn chhiar chawp mai anga hetah helaia han kah chhuah a han chhiar dial dial te pawh kha a remchangin a nuam viau na chu Ti hian kan rawn ti chawp mai ang. Le vawiinah kan thupui innghahna tur chu hei Christmas rim a nam tawh a, kan hla te pawh a u ama lampang hlir a ni na chu e a sermon tak tak kha chu ka keimah ah chuan la tih rih loh ka duh a, e kar leh lama hun neitu tur chuan an duh duh lam khan rawn ti ve tho ang a, kei chu keimah ah a ni a. Vawiinah hian eng thu nge Pathian hnenah tha ber tur ang tih tawngtaia ka rawn ve naah keima mimal hrim hrimah chuan kar kal ta khan Wesleyan Kohhranin Pastor Day an hmang a, chuta hun hmang turin min sawm a, khavang helai kan Kohhran inkhawm absent kha ka ni a, kan hlim khawp mai a, e. Kan inkhawm khat a, anmahni ro ro ah pawh kan tam a niang. An pastor in banah kumin chhunga kan inkhawm break tu a ni e a ti a. Hmasa bera kumina kan inkhawm tam ber break record ka tih chu Reverend Khamtit uka kan rawih kha a ni a tia. Chu Mizoah hmannia Dennis-a te kan han rawih khan Khamtin uka kan rawih a break kan tih kha a khum zuai mai a tia, vawiinah hian hei a khum leh hle mai a, kumin chhungah vawiin tluka inkhawm tam hi kan la nei lo a ti a, e Lalpa hnathawh a lang a, kan lawm em em mai a, keimahah pawh Pastor Day a ni na chu vawi khat mah sermon thupuia ka la sawi ngai lo kha Lalpan min pe a, Thupui dangdai phei chu ni lo a, beiseina tih a ni a, keimah boruak a la cham lian em em mai a, sawlai sawi lo ang deuh a tih te kha helaiah ka beisei a, mahse ka tawngtaina ah Pathianin kan tana he khawvela mi ni lo vana mi vana ta ngat original min pek hi hei hi I vawiinah hian puan chhuah leh atan tul a ti niin ka hria a, keimah ah a tla na ta ber a, tichuan solo tura ruat ka lo nih leh nen a hla lo awm leh nen khan a inremchang a inkungkaih a inchaw be chho vel ta em em a, chuvangin vawiinah hian kan thupui atan chuan vana ta tih kha a ni. Lalisua tawngkam pawhin thlamuanna ka pe a che u a tih pawh khan he khawvela ta a ti lo va, keima thlamuanna a tia chu chu van a ta, keimah a tih reng reng kha chu van lam thil vek, vana mi vek, a original vek kha a ni a. Le Pathian thui chhiar ang. Bulletin a lan ang khan Lalte lehkhathawn eh Lalte lehkhabu lehkhathawn ni loin pakhatna bung 19 chang 11 atanga 13 lo chhiar ang. Lalte bung 19 11 atanga 13 tin ani chuan va chhuak la tlangah sawn Lalpa hmaah va ding rawh a ti a. Tin ngai teh Lalpa a lo kal a thlipui Na takin tlang te chu Lalpa hma an chuan a rawn chhem khi a, lungpui te chu a phel rem rum a, nimahsela thli ah chuan Lalpa chu a awm lo. Ten thli tleh zawh chuan lir a lo nghing a, nimahsela lir nghing ah chuan Lalpa chu a awm lo. Tin lir nghin zawh chuan mei a lo chhuak a, nimahsela meiah chuan Lalpa chu a awm lo. Tin mei zawhah chuan aw dam diai hi a lo chhuak a. Tin heti hi ni a, Eliza'n chu chu a hriat chuan a puanin a hmai a khuh a, a va chhuak a. puk kawngka ah a va ding a, tin, ngai teh awiin a hnenah, Hetah hian enge i tih Eliza a rawn ti a, kha kha Pathian dik tak chu a ni. Hetah hian enge i tih Eliza? Pathian tak tak a rawn tawng hma khan, a rawn inlar hma khan, a rawn inpuan hma khan thlit leh lir nghing mak lutuk a lo thleng chiam a nih kha. Chhiar chhunzawm ang, Korin lehkhathawn pahnihna bung nga chang hnih atanga chang sarih. Chhiar ang, Korin bung hnih chang nga atanga thawn hnih Korin bung hnih bung nga chang hnih atanga chang sarih zovin nichina kan hlasak kha ni e. Vana kan awmna tur sin thuah chak em emin he mi inah hian kan rum tak meuh si thin a, chutianga awm sinin awm ila saruakin kan awm lovang, keini he awmna awmte hi rit phurin kan rum tak zet si a, sin lova awm kan duh vang a ni lova, sin thuah a awm kan duh vang a ni zawk. Thi thei hi nunna lem zawhin a awm theih nan Tin, chu mi ngei atana min buatsaihtu chu Pathian a ni, zakhamna thlarau min petu kha. Chutichuan taksa a kan awm chhung hian Lalpa hnenah kan awm lo tih hriain kumkhua in muang takin kan awm thin. Hmu theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a. Kan chhiar chhunzawm teng a law law a na bungruk bulletin a lang tawh lo. A piah chiah bung bungruk chang riat atanga chang sawm zo hian kan chhiar ange. Ka rinthawn hnih tho. Ropuina leh chawimawi lohna in hming sawi chhiat leh hming sawi thatin tihdertu angin mi dik tak ni siin mi hriat tham loh angin hming thang tak siin thi lek lekin ngai teh u kan nung si. Thunun angin tih hlum si lovin, lungngai angin nimahsela lawm fo siin, rethei angin nimahsela mi tam tak ti hausa siin, engmah nei lo angin nimahsela engkim ngah siin. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Le. Hei vawiin chu kan hriat angin Thanksgiving Sunday a ni a, ka lo hre lawk chiam hran lo va. E, ka han tih duhna chhan chu Thanksgiving tih chu lawmthu sawina tihna nia kan hre theuh ang a, he ram kan awmna ram hian lawmthu sawi a ram pum huap a, he ram an lo dintir atangin a niang chu a history chu kei ai pawhin in hre zawk ang a. Pathian hnena lawmthu sawina bik hun atana ni bika an lo hman, an lo serh hran te pawh ti ila niang chu uar deuh takin chu chu vawiin hi kan lo thleng a, a ropui ka ti em em mai a. He ram dina lo hmu chhuaktu hmasa ten, hruaitu hmasa tena Pathian thu taka he ram hi Bible nena inmil thlap a an lo din an lo kaihhruai a ni a. Chu mite thlah kal zelah vawiin hi kan thleng a, thil erawh a lo dang zel a, hun a dang angin kum za tam a lo nih chuan dintir laia dintute rilru kha vawiina hruaitute hian ka an pha chiah tawh lo te pawh a ni mahna kha tih hun laia Zirtirte tawngka taina ah Thlarau Thianghlim leh keinin an tih ang deuh khan Lalpa thu nena he ram an lo kaihhruai te kha vawiinah erawh chuan mak pui pui a hun laia foundation an lo phum tel miah loh kha vawiinah chuan a lo to a, lo tiak a, a lo par a, lo rah ta teuh mai a, nun mak pui pui te a tiran pawm loh te pawm a lo awm ta a ni a. Eng pawh ni sela, vawiinah hian a hmasa berin zawhna e chhan kher ngai lo, rilrua inchhanna atan ka han inzawt hmasa teh ang, kan thupuia kan luh hmain. Vawiin Thanksgiving Sunday, lawmthusawina Sunday a ni ang hian, A nih leh engtin nge Lalpa ah keini chhungkua in emaw, mimal in emaw, kohhran ang in emaw, thianzaho ang in emaw he hun ni bik hi lo hmang dawn ta ila eng lam hawiin nge lawmthu sawina Pathian hnenah kan nei ang tih kha rilru ah Lo in ngaihtuah chhin teh u. Helaia ding ka nih angin lecture tupa ang zia zangin a chang leh in ka ti cheu a chang leh i te ka rawn tianga lo hrethiam mai ulangin eng tiang hmangin nge Pathian hnenah lawmthu i sawi ang? US rama i lo thlen vang hian em ni? A ni lo. Kei chuan ka ti. Pakhat leh a, he ram ai lo thleng a, kan lo thleng a. In leh lo tha tak te kan lo neih ve tak avang hian em ni kan sawi ang? Ni lo. Motor tha pui pui kawl rama Neih chu sawi loh kan hmuh phak loh kha hetah chuan mak ti miah a lo khawpin kan tualah te a lo inhun ve tak avang hian em ni ni chuang lo ve. A nih chuan chung zawng zawng te chu lawmthu sawi nana hman loh tur em ni kan tih chuan hman loh tur pawh ni chuang lo ve. Chung avang chuan ni bawk mahse a hmasa ber atana tih kha kei ka zawhna chu nia. He Thanksgiving Day nakinah pawh chhungkua ang pawn engtikah maw kan la hmang mai thei nge zu leh sa nen kan bei tlawk dawn nge kan peng lawk teng tahana Bible sikula ka lecturer pui Sir Rochul lova Haimual pa khi a pian tharna hi ka hnenah hian a sawi cham chi thin a ka hla a nia tuna mi ho ang te kha a nia. A pian thar dan ve erawh chu i hla hi ka duh em em a, zu inpui nan ka hmang thin a ti. Tichuanin mahse ka duh ve tlat a, keimah ah hian a thawk ve riau a, tichuan rui chunga han lampui hi a inhmeh em em a ti. Thei tep ket tep te tak te hi ka nei a, ka khai kual thin a ti. Tichuanin vawikhat chu Christmas eng a kum kha sawina ka hre tawh lo. Christmas a ni na chu a Masi hla lo viau na kei chu Masi ah pawh i hla hi ka tleipui tho tho va, Masi ur lawk zanah tlaivar ar sawh chiarin tikhan nuthlawi rimna te ka khai zel a ka lampui ka lampui laiin Mak tak mai hian ka nunah i hla thu hian mi deng pawp mai a chu chuan mai mi chhinga lai meng pawp ang mai hian ka nun zawng zawng hi mi thlak nghal vek e ti a, chuti chuan zu hmuna i hla ka khai thinna khan zu hmun ata min la chhuak a ni tih thu hi a sawi a. Ka sawi duh chu Thanksgiving pawh hi zu leh sa nen a mi kan hman ang. A nih chuan kan bo hle tihna a ni dawn a ni. Chuvangin vawiinah hian he ram pawh hian he Thanksgiving Sunday a lo hmanna chhan ber nia kei ka rin chu Pathian hnena Lalpa Pathian fak leh chawimawi a hnena lawmthu sawina ni bik tak tak. Chu chu engvangin maw vawiinah hian khawvela mi ni lo Amah vana mi vana ta, ama nun ngei leh thisen thianghlim hmanga min tlan a, vawiinah hian a tan khua leh tuia min siam avanga a hnena lawmthusawina neih hi lawmthusawina dik ber nia kei chuan ka ngai tlat a ni. Chuvang chuan he Thanksgiving Sunday pawh hi kan hmang dawn a nih chuan i duhzawng tak I lo dream car i neih avang khan ti hmasa suh, kha kha chu pahnihna pathumna ni rawh se, i in leh lo avang pawh khan ti suh, kha ai chuan Lalpan a chhandam che avang khan lawmthu hrilh rawh. Pathian fakin awm rawh se, chu chu Lalpa lawm zawng a ni, thil dang zawng kha chu a beh bawm a ni, chaw kan ei a, a hmehpui ber sira che tani leh rawt thak ang vel a ni. Motor te in leh lo te hna tha pui pui te zirna a kan hlawhtling te kha chu a chawhmeh pui ber chu Lalpan chatuan min pe a, nakinah pawh vanah chu chu a taka kan la chan tur avanga a hnena lawm thusawina hi a chawhmeh pui ber chu ni tih kha vawiin nia ka sermon in buatsaihna tel miah lo Biakin ka rawn luh a, Thanksgiving Sunday ka hmu a lo lang chawp, ka rawn tla chawp a nih chu. Keimah ah tikhan a thawk na leh a nih chuan kan thu ah kan lut chho zel ang a, kan hun pel chuan sawi kan tum lovang, a sen khi a zo ta zel a. Ei hei, ka rilrua ka vei nat leh em em chu chhung tawngtai inkhawmah pawh ka sawi eng ti ziam a ni. Tlem lai deuh atang khan he khawvel hi kan kum hlun loh tur a ni tih hi chu thawnthu ang mai hian kan bai hat a, kan hre em em a, vei lo mah ila tuman a ni lo chu kan ti ngam chuang miah lova engvang maw ni khat khatah chuan kan la thi vek dawn tih hi tute pawhin inzirtir ngai lova kan hriat sa a ni a. Mahse ringtute erawh chu he kan lei taksa a boral hunah hian chu chu kan tawp hlenna tur a ni chuang lo va. Vanah khaw tha leh zual, hmun tha leh zual, ram tha leh zual kan la nei tih hi a ni a. Chu chu kei chhungkua hian Thleng kim lo te hi kan awm palh ang a, khi lamah lei lama inhlauh tawhna ka lai khi lamah te kan la inhlauh zel ang a tih hlauhthawn mai mai na leh ngaihtuahna hi keimah ah hian a cham leh ring thin a, a mak khawp mai. Chuvangin unaute u vawiinah heng hi thu thar a ni lo va, thu mak pawh ni lo va, thu thuk pawh ni lo va, kan la hriat ngai loh pawh ni lo. Vawiinah hian rawn kal te zingah Kan zinga pakhat tal hriat ngai lo sawi tur hi Pathian thu hi a awm vak lo, kan hre zel zul a ni. Nimina kan parenting retreat kan thu zur kha a man hla khawp mai a, kan pastor sawi ang khan kei pawh a lawmawm ka ti, a hlimawm ka ti a. Keimah vawiin thlenga ka mimal dan te kha a rawn uar ve em em mai a, pakhat a sawi chu mi enkawl atan ringawt nau nei suh u a tih kha. Nau i nei ngam a nih chuan i enkawl ngam tur a ni a tih kha tha hi ka ti kei. Tun hma atanga ka dan a nia, kawl tawng takin keimah a mu awm a ni a. Niminah pawh khan a sawi tha ka ti a, day care ho enkawl atan nau hi nei reng reng suh u, tun ang laiah chuan kan kal sual zo va, nu leh pa te ai day care ho hian kan fate diaper te hi an thlak zing zawk a tih te kha ka lawm zawng tak a ni. Biakinah hian sawi ka chak a hman atang tawh ka la sawi ngam lo a, Pu Hruaia ka hmai zah deuh a, Innei luai luai ula fa hi nei chur chur ula member i pung ang u tih te kha tlem lai deuh khan a puang tha hnem sia, kei lah chuan ka pawm map si lo a khang kha. Bible hi chhiar mah ro u, chi te thlah ula leilung hi luah khat ro tih hi vawi khat chiah Pathian in a sawi, a sawi zawm tawh tui let hnuah khan vawi khat mah a sawi tawh lo. Bible a sermon apianga a lo a kan awm theih loh tir koh pawl a pawn a uar miah lo. Engvang nge? Khawvel hi sualin a neih tawh avang hian kan enkawl a kan zirtir hneh dawn chuan si lo chuan khawvelah sual kan ti pung tihna a ni. Kei chu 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 keimah a mu awm a ni tawp. Mu tih chu dan tihna a ni chu ka personal dan. Vawiin thleng hian a la ngai reng. Enkawl hneih hneh chuan si loh tur fa nei duah te hi i enkawl hneh lo vang khan a enkawl hneh lo tu khan maw i phur anga, i enkawl hneh loh sual kawng zawh te maw i pur anga khawvelah hian sual i ti pung. Lalpa dotu an tam mai mai. Kan enkawl hneh dawn Pathian thu taka kan kaihruai hneh dawn ah chuan dawr zawn pawn nei mah ila pawi miah lo. Chuvangin a engah mah hma hian hring duah duah tura infuih hi ka ka atang hian a chhuak ngai lo. I fa neih tlem vang aniang te pawh min ti mai thei a ni chuang lo. Chuvangin niminah kha kha a uar khawp mai a tha ka ti. Rawngbawlna te pawh Jerusalem atangin tan ro tih hi Lal Isua policy a ni a, ani pawhin mahni inchhung kalkana mi va vei kha a duh miah lo va. Kan zirtirtu pa chu a chang chuan keimah amaw te kha ka inti tep a, kan thu in mil thei khawp mai, ka experience a rawn sawi zel a, ka lawm khawp mai Lalpa ah. Chuvangin kan pastor sawi kha a tha, YouTube a mi kha la en lo pawn ngaithla hman loin theihtawpin i en ang u, i thlir i thlir ang u, a pawimawh a nia khang kha. Chhungkaw tana hun pek, nu ina hun pek, pa ina hun pek tih te a sawi kha a dik. Kan fail nasa hlawm a ni. Kan hna ah kan tul lutuk a, nupa pa in fate kan enkawl hman lo va, a tawpah kan hau a, kan an hla lah chu la chhe leh viau leh nghal a, an chhe hla an chhe an hla hlir a ni leh nghal a, a bikin tlangmi ho phei chu ta ro maw. Chuvangin khatiang te kha kei ka lo pass hi daih tawh a, Tahan atang tawh, Tahan ah chuan ka tul ve em em a, helai ah hian ka tul daih. Mahse kar khatah ni khat ka nupui fanau te tan hun hi ka pe ngei ngei. Chu mini ah chuan An ei duh zawng te ka khilai a, dawrah te ka kalpui a, nilengin ka sikul pawh ka off hmak zel. Vawiin thlengin chu chu ni kar tin ka la tih dan a ni a. Hei tun pawh hna ka thawh ve chinah, hna ka thawh loh kha chuanin inhre vak lo vang a, hna ka thawh chinah chuan pawh hian kan tul tehlul nen Ka fate pahnih an hna nen an chawl a inrual a, thil tih ho a rem dawn chuan ka nupui fa naute avangin ka hna ah off ka la tawp zel mai a ni tikhan pawnah chaw kan ei a, chhungkua hian kan ei chhuak deuh reng mai a ni. Chuvangin nimin kha a tha khawp mai, hetiang ang hian tih tur thufing te kan chhiar a ni lo chuan I beram te awm dan tur hriat tumin taihmak chhuah la i ranrual chu veng tha rawh a ti. Nu leh pa ten kan beram leh kan ranrual te chu tute nge kan fa te ni theihnghilh deihin lehlam hawisan rawh a ti lo. Chuvang chuan fa te reng reng la nei lo te tan bik neih kan it viau dawn pawn eng ang taka Lalpa a hruai ngei tum. Khawvel zirtirna zirna hlawhtlinna ringawt kha hlawhtling a ni lo. Nimina sawi tha ka ti em em bawk chu eng ang khawp pawn pawn lamah chhungkaw kal kanin rawngbawlin hlawhtling mah ila ka inchhung nuna fel chuan hlawhtlingah ka inngai lo. Ka inchhung hi a pass hmasak phawt chuan chu tluk a hlu awm lo a tih kha kan Pathian policy a ni. Lalisuan tirhkote thil tih kan en chuan zirtirte kha hetah a hmain Thlarau Thianghlim an neih hma khan chanchin tha hril an la hrilh dan tur a hrilh ah khan ram tina kal u, hnam tina mi thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin a ring apiang chu baptis rawh u an la tih tur thu kha tikhan a hrilh a, an tih dawn tak takah chuan Thlarau Thianghlim van atangin lo nghak phawt rawh u a ti. Chuan chu Thlarau dik tak a lo thlen hunah chuan Thil tih theihna an nei ang a ti chuan in kal nghal vang vang anga mahni phur phurna ah a ti lo. Jerusalem atangin in tan ang a ti. Jerusalem atangin in tan anga chumi zawhah a kuang an zauh hret a, Judai ramah. Chumi zawhah ai zau leh ah Samari ramah a ti leh a. Chumi zawhah leh chuan khawvel ram tinah a ti. Jerusalem chu enge? Kan family hi kan Jerusalem a ni. Chu aia zau leh hret Judai ram chu eng nge? Kan kohhran leh khawtlang a ni. Samari chu eng nge? Kan khua leh chhehvel te pawh hi ni mahna. Khatiang khan tlemin han ti danglam ila, khawvel hmun hrang hranga a tih tawh kha chu khati zawnga koh kan chan chuan a zau theng ber a ni mai. Chuvangin kan Pathian policy phi Ka piang thar e ti e, sawta missionary kal nghal vawng vawng kha ni lo, i inah hawng rawh a ti. Lalisuan dam lo a tih dam pawh khan Isua zui nghal a tum a, i inah va hawng phawt rawh a ti. Kha kha engvang nge? Lalpa a neih chian zia kha a inah va em tir phawt a duh tihna a ni. Le, chuvang chuan a ropui ni. Le kan thupui a kal zel ang. Hei kan speaker te ten min haw san chauh a, vawiin hi a cham a nia, an ni pawh tluang takin an inkhua leh tui an thleng fel awr emaw a ni ang a. Vawiinah zawhna ka inzawh leh duh chu speaker te awm lai hian inkhawm te a nuam a, boruak a al a, a nung a, an awm loh hnu hian kan nguai ang tih hi ka hlau a. E speaker te a ball pu te awm lai na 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 hi chu a tluk theih tak tak lo a, hei hi chu dan ve hrim hrim a ni a, mahseng an awm tawh loh hnuah pawh enge kan tih chhunzawm tur kan thu zir leh ngaihthlak zawng zawng kha a taka hman hun a ni ve ta a ni. Anmahni awm lai chuan anmahni kan ring a, an awm tawh loh hnuah khan keimahnin ke kan pen a ngai. Lalisua pawn kha kha Mo thiante chu mo neitu pa awm chhung chuan engmah an ti a ngai lo ti mahse awm loh hun a la awm ang chu tih hunah chuan a ti. Chuvangin vawiinah hian Evan kan ruai a, Evan ti tawh mai ang aw, speaker kan ruai a, dollar 3000 deuh thaw kan seng a, vawiinah a rah hi kan kohhranin engtiangin nge kan tel chhoh zel ang. Chu chu nangmah leh keimah kan pawimawh, i thiannu leh ka thianpa an ni chuang lo. Chuvangin, Vawiinah hian haw u inngaihtuah chiang ang, kan zavaiin kan la thi vek dawn a. Nakinah hian khi lamah khian ka tan Lalpa buatsaih van ata Pathianin a ka tana min pek hi ka la chang dawn a ni tih hi vawiinah hian kan ring tak tak em tih hi ngaihtuah teh ang u. Lalte lehkhabu kan chhiar khan a thawnthu chu kan sawi lo a, a sei lutuk a, Eliza kha Jezebeli hlauin a tlan chhia a, a a thawnthu ka ngaihnawm khawp mai eng emaw an inti siak vel a, hetah hma te pawh khanin kha Baal hma te mei ten in auh thlak siak vel a, khati kha mi lo kal zelah khan Eliza kha Pathian nung bian an hneh thei si lo va, i ti tawh mai ang aw a ngaihnawm zawngin tawpah chuanin an zawl nei an puithiam ho te a that teuh mai a, mahse Jezebelin kha mi thu an hriat khanin Eliza kha naktuk hetih hunah hianin i thih a i thih lohna ah chuan naupang tawng takin i chak lo viau vang a tia a hlau a tlanchhia. A mak ve khawp mai tiraw pat van atanga mei pawh au thla thei si kha hmeichhia Jezebeli hman zam leh tlat mai a. Hmanah Pu Zaran a sawi tawh alawm. Eliza pawh hi a depressed ve nasa a nih ka ring a ti. Dotu leh eptu khan tam lutuk a, a huai tehlul nena a hnuhnung berah Jezebel-i hlauin a tlan che ringawt a, thlaler tlangpuk pakhata biru kuk ringawt a, tah chuan Lalpa rawn kal a, thlipui a rawn tleh. Lungpui te chhem phel rawk rawk khawp a, na thli darkar khata mel engzat tak niang maw tiraw lungpui te chhem phel phawk khawp chu a turu viau a niang. Lalpa thil tih chu ni khawp mai mahse khatah khan Lalpa awm lo a ti tlat a ni. Tichuan chumi zuah lir a lo nghing vak vak a, a thawnthu chu kan hriat vek kha. Tlang te chu a khur a sai hlawk hlawk a, Lalpa thil tih a ni mahse lir nghingah Lalpa a awm lo a ti leh a. Tichuan lir nghing zawhah mei a lo alh leh hluah hluah ram zawng zawng a kang duai duai a. Lalpa mei alh, a hnathawh mei alh a ni na chu kha khatah khan Lalpa awm lo a ti, engvang nge Lalpa awm lo a ti, a reh leh dawn tihna a ni. Nimahseng chung zawng zawng zawhah chuan reh ve tawh lo tur aw sin dam tiai, still voice, a rawn chhuak a. Chu ngei chuan Eliza a rawn bet a, khatah khan enge i tih Eliza? Pathian nen an inhmachhawn chiang khawp mai, Lalpa i zawl neih te an that zo a, chutin khatin a tawpah keiin meh kei thlenga min thah an tum a, hei ka tlan chhia e, Baal hma thing thi ngai lo mi sang sarih ka la nei si. A mei a khup zal zal mai ni. Chuvangin vawiinah kan speaker te awm lai khan thlipui tle ang te, lirnghing ang te, mei alh ang te khan Kan hlim pawh a ni thei. Mahse ka sawi duh chu khang khan reh hun a nei leh dawn. Hetiang a nih hian hei ber hi maw tih hi a awl em em a ni. Mi tam tak ka da leh kan tih thinna chu tuna Eliza inlarna anga thlipui tleh te, mei alh te, lir nghing te hi emaw nunna kan tih thin avangin Kha kha chu Lalpa khatah a awm lo a ti. Pathian khatah a awm lo vangin Lalpa hnathawh mah ni se khatah Lalpa a awm lo a, kha kha Lalpa a ni lo a, a thil tih mai a nia. Lalpa a ni lo. Chuvangin reh hun kiam hun a nei. Chuvangin keini pawh kan speaker ten min hawsan a nakinah chuanin kan la pan leh hrat hrat pawh ni mai thei. Mahseng a pawimawh chu Thli pawh tleh tawh lo se, mei alh pawh awm tawh lo se, lir pawh nghing tawh lo mah sela, i chhungrilah van ata van lam nun Kristan i tana nun, ama nun ngei, original, a pek che khi. I nun chu Krista a ni, nangmah mei alh leh thli tleh ang kha a ni lo tih i chian phawt chuan Chu chuan englai pawn a awm tlei reng ang che. Pathian ming fakin awm rawh se. Covid avang khan Sanghnih kumah ka inkhawm thei map lo a hnih khat pawh kha ar rul hmu ang mai kan ti hru mai a. Tam tak chu khatih lai vel pawh khan kan lo chau da chhe hman viau pawh a ni maithei. Mahse tawngtai inkhawmah pawh khan ka sawi, pulpit ah hian ka sawi emaw ka hre lo. Covid chu Covid a nih rualin kan inkhawm thei lo hian thatna lai a nei. A chhan chu mimal tin hi Lalpa tan kan mal din ngam leh ngam loh rinna fiahna tha tak ni te pawhin ka hria tih kha ka sawi tawh ngai a ni. Chuvangin maltlat nun fiahna pakhat pawh kha a ni thei a ni. Chutianga maltlat nun Thlipui tleh leh lirnghing te awm tawh loin speaker ten min hawsan vang vang mah sela, nghet tak leh tlo taka ding thei tur chuan still voice kan mamawh a ni. Aw sin dam diai chu chu enge min betu Lalpa aw Thlarau Thianghlim chenchilhna neitu kan nih a pawimawh a. I nun kha tunah nangmah ni loin Krista zawk hi a ni tih a i chian kan chian a pawimawh. Chuti nih loh chuan lirnghing thlit leh mei kang a reh duak khan kan da leh zel ang. Chuvangin hei hi a pawimawh. Nimahsela, mi nun Krista a chiang. Van ata lo chhuk Krista ngei a taka nei a changtute chuan Anmahni a thlipui ang tleh lo mahseng, chhemdamtu Thlarau Thianghlim an nei a, mi thianghlim kal ta zawng zawng te ka han en ila, an tawrh a rap thlak em em a, Hebrai ziak te kan chhiar phei chuan kan hriat tawh fo kha. Ringtu an han nghaisa tak tak mai chu a hun lai khan Movie ah te pawh awm kha enge hming kha Quavadi Sami kha aw sakei chaw ah te ni han hman mai mai ni intih hlim nan ta ro maw a hun lai khan tun angin electric la awm ve hek lo ringtu kha ban an phuar bet a nung chungin an hal a a eng kha electric eng atan an hmang a a eng an intihlim vel ransakawl an pawh sawm tir anih loh leh thir zaina ara a a nung chunga zai bun an tawk. A nih loh leh bawng vun te kel vun te in an tuam a, a hrehawm ngat ang. Tichuan nisa an dah a, savun chu nisa in a han em tak tak chuan a rawn tawih a, ui a, kha khan an ur hlum teh hnik a nia. An lawm em em a. Ringtu kal hmasa te khan nimahse Lalpa'n phat duh miah lo, engvang nge khitah khian ai tha awm tih hi an hre tlat a ni. Vana mi khian anmahni he leia an hrehawmna zawng zawng kha a hrehawm lo ni lovin tawrh theihna vana ta an chan khan a pe tlat a ni. Keini chu speaker te awm loh mai mai te hian min ti zuai thin a, hetiang te chuan kan ruai seng nang. Min han awm chilh tak tak sela ngaiah kan neih leh rauh siang a ti rawh u. Kum thumah hian vawi khat vel te hi Speaker hi ruai ila tawk chauh in nia ka rin tak mai mai ni. Speaker ah hian kan innghat leh lutuk anga an awm chauh a phur tur emaw hi kan ti ang tih te hi nia ka hlauh mai mai ni. Le chuvang chuan Hebrai ziak kan en chuan bung 11 ah khan chang 15 mani a chang ka bai hat lo ka en loh chuan. An lo chhuahna ram kha lungkham se zawng an tan kir lehna remchang an hmu em em a, nimahsela ram tha leh zual an beisei tlat tih thu hi a sawi a ni. Ram tha leh zual an beisei avangin kir leh kha an duh lo. Vawiinah hian khitah khian i kal tak tak dawn tih i chiang em tih ka zawh duhna chhan che u chu enge tih chuan kan dazing lutuk hian Khi lam kan nihna hi kan pawh tak tak lo a nih hi ka ring. Khita kan nihna khian keimahnia hmun vana ta lo chhuk Krista chatuana chhang nung neitu leh paitu kan nih tak tak chuan thlitleh leh lir nghing leh mei alh vel A awm avanga phur hluai pawh awm chuang lo. A awm loh avanga khawhar viau pawh a awm chuang lo. Betu min pawl hlim fo thintu Thlarau Thianghlim hi kan nei a ni, ringtu ten. Chu chu kan hriat thiam a ngai. Chuvang chuan mi thianghlim kal hmasa te khan tirhkoh pawla pawh khan nichinah hlaah pawh kan sa a, thuah pawh kan chhiar kha. Lehlam lehlamah ding leh vei a nek sawrin sawi chhiatin kan awm a, mite hmuh siin kan awm a. Ringtu kal hmasa te kha maw Pu Rohmingliana tawngkam takin a chhia zawng zawng hian bur bun vek a ni. Kam chhe tleuh nan an hmang a. Chawimawi lohna leh hming sawi chhiatin nimahsela hming sawi thatin rethei takin min siam a ni mahse rukin kan hausa a ti. Pathian ring fakin awm rawh se. He khawvel property lamah in leh lo lamah an nei lo ni mahna. Nimahse, awm lo awm ve lo tlakchham nei lo Krista nun hausa an neih khan chhuang tlat a ni. Chuvangin engmah nei lo angin nimahse engkim ngah siin thunun angin tihhlum si lovin mite tihdertu angin A nasa em em a ni, tirhkoh pawl sak engvang nge van ata kan awmna tur khi sin thuah kan chak vang a ni a ti. Pathian ming fakin awm rawh se. Vawiinah hian vana mi i nihna tura Lalpan i tana a ropuina a buatsaih khi a taka sin thuah a chan ve tak tak hi kan chak em aw? Haw u i inngaihtuah ang u, a hun tawh. Lalpa hnung kan zui a, rawng kan bawl kan tih te hian a fak hlawh tawk, a chawi mawi hlawh tawk vel, chu aia tawngkam mawi lo lehzual chu thleng tlawr zuan vel a tih hi a hun tawh lo tih tak tak a ngai. Lal Isua leh Samari hmeichhia an inbiak khan engtin nge Isuan a tih? Nangni chuan he tlangah E Samari hmeichhe nu khan ka pu i thusawi hi a mak hle mai, kan pu te chuan maw min thlah tu te chuan he tlangah leh Jerusalem ah kher Pathian biak tur an tia tia Isuan he ka hrilh a che hmeichhia he tlangah kher lo pawh Jerusalem ah kher lo pawh Pa chibai buk hun a thleng dawn ta. Chu mi hunah chuan Pa chibai buk tu tak tak te chuan thlarau leh thu takin Pa chibai an buk ang. Chutiang mi chu Pa i te zawng a ni a ti. Pathian ming fakin awm rawh se. A mawi tawk, a hawihhawm tawk, mi fak hlawh tawk, thlen tlawr zuan tawk, a vawksa leh arsa chhum pawlh hlawh tawk vel ni lo. Hming sawichhiar leh hming sawithat leh lam leh lama nek sawr pawh a phat chuang lo Lalpa zuitu tak tak. Tumah ding ngam an awm lo pawh a Lalpa. Fak a chawimawi a chibai buktu tak tak hi paina zawng a ti a ni. Chuvangin vawiinah speaker te awm avang chauh a hlim a, an awm lo avang a kan nguai leh mai a nih chuan thli tleh leh lir nghing leh mei kangah khan i la tang vel tih dan i khatah Lalpa awm lo. I piang thar chiang lo tihna a nih chu. I chiang thar a, i la piang thar lo tihna a ni. Piantharna tak tak chu still voice aw sin dam diai kha ni. Kha kha a hre tlat. Khami hriat hnuah khan a hlau reng reng tawh lo nia Eliza khan a mak khawp mai. Tirhkoh Paula pawh kha a tira ringtute nghaisa Saul a nih lai khan an nghaisa tak tak a Pathian tan thil tha tiin a ni aw in ngaih a, Lalpa leh a kohhran tan a nia beih ve tho ni. Mahse Lalpa a hma rawn in lan meuh chuan a mihring lam chakna zawng zawng tih pelh sawlin a awm a, thlaravin a han bei tak tak chu anni zawng zawng ai thil tha ka tih tam zawk hi mahse keiman ka ti lo, keimah a awm Kristan a ti zawk a ni. A thil ti engkimah khan Lalpa a nih hi a hmu fiah thiam tawh a ni. Chuvang chuan unaute u, Lalpan ama hnena mi van ata kan tan vawiinah min pe a, chu mi neitute chu kan ni, i hre thar zel ang u. He thu hian i infuih nawn fo ang u. Tin, khita mi khi a chak pawh i chak ang u. Duh duh hun a inkhawm a, duh duh hun a inkhawm loh nuam inthlahrunna chhungrilah Lalpa ah pawh nei chuang miah lo ang level lek thlarau hi chan miah loh tur. Chu mi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh thu takin Spirit and truth a ti. Pa chibai an buk tawh ang. Chutiang mi chu pa in a chibai buk turin a zawng a ni. Chumi ni tur chuan hmu thei a kal lovin rinna in kan kal a ti. Hmu thei a kal tih chu enge? Thli tleh te, mei alh te, lir nghing te ka hmuh theih thil a nia. Khang zawng zawng a reh vek khan rinna chu aw sin dam diai kha a awm a ni. Kohhran anga rawng kan bawl pawn budget huang chhung chiah hi hmuh theih a ni a, a pawn lam kha chu hmuh theih tawh lo a ni. Chuvangin hmu thei a kal lovin rinna in kan kal. Mi in a hmuh lo a chu a rin chuan a beisei tlat a ti. Tirhkoh Paula'n, Chuvangin vawiinah haw u, unaute u, Lalpan van ata kan tana nun min pek hi he khawvela mi ang a ni lo tih hi hre thar leh ila. He khawvela mi hi chu a chuai leh dawn. Nimahseng kan taksa lo awngrawp telh telh mahsela chhungril lam nun erawh nitin siam thar a awm reng a hi. Hei hian khilai khi kan luah dawn a ni. Lal Isua tawngtaina a tawp ber atan Lal Isua'n ka pa, leilung leilung pian hma i hnena mawina ka neih khan i fapa hi chawi mawi rawh, fapa in a chawi mawi nan che ti a Johana bung 70 hetah chang 26 lamah aw ka pa, nangin ropuina mi pek kha keiin an ni hi ka pe ta ti. A va ropui ve aw. Chuvangin Lal Isua'n a chatuan ropuina hi vawiinah nang leh kei min pe a, Lalpa ropuina tawmpuitu leh changpuitute kan ni tih hi ho i hria ang u. Hemi hi kan hriat chian phawt chuan maw inkhawm tura insawm insawm pawh a ngai lo. Lalpa hming avana fuan khawm hi a nuam em em a, tih lui pawh a ngai lo, i nihna a ni tih i hriat chuan i nihna ah khan i awm mai ang. Chu chu ni. Duh duh hun a inkhawm a, duh duh hun a inkhawm loh tawk vel lek thlarau hi chu a chiang lo ka tih chhan chu ni. Chuvangin, haw u thahnem ngai takin hi tawngtai ang u tih hi chu a kal zawng ten tuna kan kan topic kan dilna tura innawrna ni se, kal khawm tura thahnem ngai taka infuih a sawt lo, ka peih ve lo. Ti peih lo sawm vak vak hi kei chu ka peih lo, a nun nei lo tih sawm vak vak hi tul ka ti lo, Lalpan tha tih chu mi hip khawm mai ang. A kal khawm zawnga te khan thahnem ngai taka beih mai tur. Chuvangin, vawiinah i ropui tih hi in hre rawh. Mi ropui kan ni Lalpa ah chuan engvang nge tuna kan nunna hi, tuna kan neih hi, kan mawina, kan rimhmuina hi leia mi, leia ta lo chhuak a ni lo a, van a ta, van atanga lo chhuk, Krista Isua ngei, ama nun ngei kha a nia. Chu chu nakinah a famkimin kan la chang dawn a, chu chu tirhkoh Paula pawn nghakhlel em emin sin thuah chakin he mi inah hian kan rum thin a ni a ti. He mi in a tih chu a lei taksa harsatna chi hrang hrang pawh Pumpelh thei bik lo a, a tawrhna hmun kha a sawi ni. Engvang nge khilai mi sin thuah kan chak vang a ni ti. Duh lovin kha kha ka peih tawh lo e tiin duh chuan a hawisan thei aniang. Hebraia kan sawi tawh kha. Duh se zawng an lo chhuah lehna lam kha lungkham se chuan an tan kir lehna remchang a awm a ti. Nimahse ram tha leh zual an beisei tlat avangin an kir duh tawh lo. Chuvangin ramsa te pawh sawm pawh an hlau lo a, thir zaina a zai bunin an awm. He nun nghet hian kan mimal tin leh chhungkaw nun leh kohhran min hruai mawlh rawh se, Lalpan a thu mal min sawm theuh rawh se. Ka lawm e. Kan sanarik hmain kan ban khalh ange. Ropui hle mai sawi tawk thiam hle bawk a nih kha. Lalpan a let tam takin malsawm rawh se.